Video masa Gujarat State District Pakhat Surat District Courtin miti mual pho khesa kumhni chung lung in tang tura Rahul Gandhi a rem thu le chumi na rin chua thil sang kan soin kan thira chutia Surat District Courtin Rahul Gandhi thiam lo chan tira in rem thei dan na ber maximum punishment na rem thu puan ani atanga cholkar khat aliam hnu chuan Mars ni somthum pakhata Gujarat High Courtin Prime Minister Modi a degree Chungchânga a Zawhna awanga Chêng sing ni sanga Chawitir Arvind Kejriwal ati thu chua ani vele a chumi Chungchang le a thuron kal chhodan tuntum video a hian kan soin kan ngai thla ho le ang kumsang ni som palia dai to khan Arvind Kejriwal hian a omna a address a son na Vangin election nomination a address chu a thlaka in thanna ne na an chan hnu le kum khatra zet an sarkar to hnu sangni som paruk March thla a Central Information Commission CIC in mi pakhat RTI Zawhna angin Arvind Kejriwal chu address athak dang lamdan kim chang chiang taka vantlang hria ta tar lang turin a hriat tira chumi chanan chuan Arvind Kejriwal hian April ni somhni pariat sangni som paruka CIC hne na Lehkha a thon le ta chu Lehkha chuan Arvind Kejriwal hian mipui rongbol tu ani ange yin ami mal Chungchang thileng po ni se mipuin hriat du an nei ani phot chuan vantlang hriat tura tarlan le tlang zar a hrelo thu aziaka chuti rualin Prime Minister Modi a degree nei mi tam takin alem ni a han soya wangin ram mipui ten thu dik kan hriat theina na Prime Minister Modi a degree mipui vantlang mu thei tura pho chuak turin Central Information Commission hi angen ngal bok chu Kejriwal angen na chu CIC in angai tu hnu in thutlinga nga in Prime Minister's Office baka Modi an BA degree alakna chal Delhi University le MA degree alakna chal Gujarat University tehne na Lehkha thonin Prime Minister Narendra Modi educational degree election nomination na zia te chu atak nge yani ti fin fianana a degree copy Arvind Kejriwal hne na thon turin a hriat tir Prime Minister Narendra Modi hian sangkhat zakua somsari pariata Delhi University atanga BA zirzo le sangkhat zakua somriat pathumma Gujarat University atanga MA Political Science zirzo angin election nomination na aziaka mitam takin chung Modi degree te chu alem mani an rin na wanga Kejriwal hian CIC hne na zot ani chu Kejriwal thil phut CIC in thutlinga ngaya Delhi University le Gujarat University hne na Lehkha thon hnu chuan meini kwa sangni som paruka Gujarat University hian Prime Minister Modi a MA degree chu an university website ta handa thu an puanga vantlang mu thei tura mimal thil pho chua sakero chu tha han ti lo thu so in Gujarat High Court ta chumi Chungchang chu an thlen ngal bok tichuan Gujarat High Court hian kumrukdon laya re aral hnua thutluk na siamin mi pakhat zirna Chungchang le a educational certificate te vantlang mu thei tura pholan chu ram mi puite ta na hlok na omlo tu te amoh mi mal dil chu na mai thil ani jok thu so in Information Commissioner in chutiang thu mai thutlinga ngaya University te hne na hriat tir na ape chu mak ati thu asoi rualin CIC hne na chutiang thu zot tu Arvind Kejriwal chu Chêng sing ni sanga Chawiturin ati tabok ani Central Information Commission CIC in titura hriat tir hnu po a Delhi University le Gujarat University ten an student hlui India Prime Minister Lonita Narendra Modi degree an pho chua du lo lain chuti hun laya BJP National President tuna Union Home Minister Nita Amit Shah le chuti laya Union Finance Minister tuna hekhovela omve talo Arun Jaitley ten BJP office press conference kovin Prime Minister Narendra Modi educational degree sangkhat zakua somsari pariata Delhi University atanga BA certificate le sangkhat zakua somriat pathumma Gujarat University atanga MA certificate te tlang zarin Prime Minister Modi chuan degree ane ngei thu an soya
chumi chungchang CIC hnena zot tu Delhi Chief Minister Arvind Kejriwal chu ramchung mi puite hma a ngai dam dil tura an phut thu an soibok chutia BJP National President Amit Shah le Union Finance Minister Arun Jaitley ten press conference nei mewa Prime Minister Modi B certificate le MS certificate te an tlang zar ta ka wang chuan mitam takin atak nge yani an ringin arin oma chuti la hin Aam Aadmi Party lampo in tran chan tur an nei bel pha ve tho bok Amit Shah le Arun Jaitley ten Prime Minister Modi a B certificate le MS certificate an pholan te kha original certificate ni lovin duplicate certificate tani a Aam Aadmi Party lam hian sangkha jakwa somsari pariat le abor vel kuma Delhi University in B certificate le mark sheet apek chua midang ta le Modi a mark sheet le certificate ni a han chal te chu comparein ainan lo na sang sang chanchin bumi te hma a an pho chuak chunjom ve nga la Delhi University atanga sangkha jakwa somsari pariata BA degree latu midang certificate le mark sheet te a an hming le an mark mu zat te kuta zia ani lain Modi certificate le mark sheet ta te ro chuan kuta ziak pakhat ma omlovin computer generated vek ni in alanga tin Modi certificate a University of Delhi ti in zia na horop changkang le danglam takhi sangkha jakwa somsari pasari vela man alani ngai lo thu Aam Aadmi Party lam hian an soibok hetiang thilrin hlauhawm sang sang an nei awang hian Aam Aadmi Party hruai tu te hi Delhi University akalin University thunei tu te mu an tuma ma se tu ma in hun nan lo siam sak lo Delhi University an Narendra Modi hian Lehkha lo zir thin tak tak ni se University thunei tu te hian an chuangin an soi du viau tura ngai ani a ma se a degree an tlang zar du lo le an record hlui te an ti lan du lo awangin thil fel hlela om nge ni in Aam Aadmi Party lam hian an soi tin Gujarat University point an student hlui India Prime Minister meu nita chu chuang taka an soya asul nu te wantlang hriata tar chua an chak tura ngai ani lain High Court an zual ko ta hlau ani a chu mai chu ni lovin Gujarat University atanga sangkha jakwa somriat pathuma Narendra Modi MA certificate don Amit Shah le Arun Jaitley ten sangni som paruk me ni kwa a chanchin bumi te hma an tlang zara hian Modi a master na subject hi entire political science ti ani a ani ba khi entire political science a master degree nei dang hriat an la nilova political science subject chu kan hrethewa entire political science a master degree nei ero kan la hre om hlom love hetianga Modi a degree chungchanga in hnialna tam taka omlai hian a degree petu ni a soi University in CIC thupek anga degree tlang zar mai lovin ko ta khinga ko tin Modi a degree chungchanga zona zot tu hnena poisa choi turin na ti ta hlau ani a hei hian Aam Aadmi Party le BJP in kar boruak tang to sa aron ti tang na sa le zual hle he Gujarat High Court thutluk na puan ani rual hian Arvind Kejriwal kan Prime Minister hian engchin nge Lehkha azir ti hre tur ringot po in he ram hian dikna le chanvo hanei ta lo mo Lehkha thiam lo Prime Minister neih hi ram ta na thil hlauhawm takani ti in a Twitter account na post asiam nga la tin atuk April ni khata press conference kovin chanchin bumi te hma a kan ramin Prime Minister Lehkha thiam amamo em lain Prime Minister Lehkha thiam lo nei ero ramtana thil poi tak le hlauhawm tak ani thu asoi ni khata ringot po Prime Minister tan Lehkha poimo tam taka hming sign na ngai thina Lehkha thiam lo le hriat na nei lo Prime Minister chuan a thil hriat thiam mi lo po a hnena soitu te soidana zirin alo pompuin alo sign nan mai thin mi tu ten nemo poisa no thi thila ramchunga dan lova sum chhepret le firfia ka chet na thlengin arem phang ti in thuron an pe a chu pomin poisa no ti thi in athar asiam ringota kumruk aral hnu po in dan lova sum chhepret le firfia ka chet na arem pha lova no ti thi khan mi tam tak buai na le hre om na ha thlen thon chutiang chuan thil dang tam taka po
mi tu ten ne mo thatur ni an hriat an soi pui awanga alo pompui mai thina wangin ramle mi pui ten kan tuar fo thin tun hnaya rampuma sarkar school singruk chuang lai khar ani thu kan hria a hetiang reng chuan engtin nge lekha thiam lo ramin ma son theyang le Delhi University le Gujarat University te hian an zirlai hlui India Prime Minister meu ni thei te chu an chuan han in ti thei pui karin te lul nen ti zong hian thil an kalpui ta hlova Prime Minister in election nomination a degree nei a soi mi pui hmu tura pholan na phal lo chan hi pahni a om theya a chapo wang ani lo chuan a degree hi a lem mani anga in thandona affidavit dik lo a thelu awanga a MP ni na hli sak thei ani don wang ani nge yang ti in Kejriwal hian a soi sang ni som paruk me ni kwa Amit Shah le Arun Jaitley ten press conference neia an pho chua Prime Minister Modi a BA le MA degree te kha atak takani chuan Delhi University le Gujarat University hian han pho chua ve mai o mani lain an pho chuak du lova ti hian in nialna tam tak apiang chun zom ta zel ani a Aam Aadmi Party lamin Modi a degree chu alem mani an rin thu anau pui lain Delhi Lieutenant Governor VK Saxenan chanchin bumi te hma a degree hi chuan viau tur ani lo thu le sumale mai thei thil ani thu soin mi then khat chu IIT atanga degree an lak nu po in thiam na le fin na nei lovin an la om thei tho ti in Arvind Kejriwal la soi chan ve thung chumi hnuwa April ni kwa Easter Sunday ni khan Delhi Education Minister Atishin press conference nein chanchin bumi te hma a degree a pho chuaka Aam Aadmi Party leader dangte po in an degree an ron pholan zel tur thu a soi Atisi hian Delhi University hnuaya St Stephen's College atangin BA History degree aneya Oxford University atangin History le Educational Research ate Master degree anei bok St Stephen's College atanga zir chuak kani thu hi ka za pui lova tuna St Stephen's College athok mek le zir mek te po in an college atanga zir chuak Delhi Education Minister kani ti hian hriat chuan minlom puya an mani po an lom karing hle thin chutiang chuan Gujarat University po an zirlai kal chuak India Prime Minister meu ani thei hi an lom karin te reng nen loma hnekin ko ta an zual kovin a degree pholan an du lo thu an thlen daya an university a subject dang lambik university danga om ve lo entire political science hi pumadi a choi moinan a mingin thlak sakhial se a tha ang ti in a soi tin Lieutenant Governor in Kejriwal a soi chana IIT atanga degree zir chua hnu po a thiam na le fin na nei chuang lo an om ati Chungchânga press meet te Zawhna changin ati si hian voina in hma ka degree ka pho chuaka kan party MLA le minister dangte po in an laron pho chuak zelang chuti rual chuan Lieutenant Governor Vinay Kumar Saxena po a degree pho chuak tur le BJP politician te hnena an degree pho chuak tura som turin kangen ngal bok ti na chang hetia ti sin bulatan hnu hian April ni som pathum ninga nia Health Minister Saurabh Bardua-chan press conference nein a degree Computer Science Engineer degree le Bachelor of Law LLB degree certificate te chanchin bumi te hma pho chuak ve bok chutianga Aam Aadmi Party lamin Prime Minister Modi le BJP politician te an degree te mi pui hma pho lang tura han chau mek lai chuan nimin zir top ni April ni som pali khan CBI in April ni som paruka an office in lan tura Delhi Chief Minister Arvind Kejriwal han ko thu puan ani a chu chuan politics chanchin thar alua khat ngal Arvind Kejriwal hian an ko na anga CBI office a in lan nge ya tum thu voin khan apuanga engtiangin nge thil kal chun zom zel ti en chun zom zel kan tumanga tunatan chuan heti chin hinile report se next video en hmu le theu kan tum don nia chumi hma chu mang tha le ri vek phot ule